he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu Whiteland a Nelfanu pathum te ti ani man la hian sangha man tu hi a oma lal in bula chuan khosak har sa takin a om ve a laltan a do kana sangha pe tu ber ani ni kha chu sangha man turin chuak le a ma se engma aman si lo anga kwai le alen te chu an mangkol vel veu na chuan thil them engemaw mai mai bak anga kwai a chuan atang si lo ma se tlai lama lo ni chuan tui atangin lu hi alo lora chu lu chuan i ho huna inupuin a thil hmuh tir hmasak ber che chu min pela nangin du to ka tam sangha i man don nia atia ani chuan ole atia ti chuan sangha tam deuh a man ta a ma se pa ho chuan anupuin a hmuh tir hmasak ber chu an no te piang hlem lo nia a hmuh vele chuan lungai takin a tap na sat a mai a anupui hlenah chuan thil thleng te chu hrilin thu alo tiam tawh te chu a hrila a va han hlim lo tak em chu tianga thil thleng te chu lal ina hna thawk ten nan lo hria a lalpa pawh chuan a lo hre ve ta a naute nu mang an zia te hriat chuan le a chan te a hriat bawk awang chuan naute chu a hnen a laka a chan hin thei leh thei lo hriat a duh ta a naute chu mipa niin lalpa chuan ama fa angin a enkol chhawva tleirawl a lo ni ta a nikhat chu a pa ruala sangha man tura kal ve chu a dila kal ve nge duh thu a hrilh chuan lalpa chuan a phal thei lova ma se tawpah chuan a phal ta a chu tlangval chu a pa bulah chuan a awm ta a milem chuan engkim a kal tuang veka tlaiah an rama an lo let leh thlengin ma se la tlangval chuan a ramul chu a ti bo ti a hreta a zawng tur chuan lawngin a chhuak a ma se lawnga a lut chiah tiah chuan lawng chu chak takin a kal ta a a hual vel chuan tui te chu a rawn phul chhawp a chu tlangval chuan lawng chu thunung tuma a karna nen a beih ngial pawhin awmzia nei thei lo tichuan zan khua mai chuan a kal a tawpah chuan hlat tak mai ah hian hmun pakhat a thleng ta hlawl mai a chutah chuan chhukin ke in a kal tat ta a nakinah chuan putar pakhat khabe hmul tuak bar vek tawh leh sei tak mai nei hi a tawk ta a tlangval chuan i awmna ram hming enge a ti a putar chuan Whiteland tia chhan pah chuan tlangval chu engti ka lo kal nge nih leh engti tur a lo kal nge nih te chu a lo zawt ve bawk a nakinah chuan putar chuan a nih chuan tuipui kama i lo kal deuh hnuah Nelfanu pathum an lu ringawt tuipui kam hnaihah an ke atanga leiah lo in phun tlat chu i va hmuang a tuipui kamah an lo ding ang an zinga upa ber chuan a bul hnai a va kal a va pui turin khawngaih thlak takin tiin thiam takin a lo ngen dawn che a a pahnihna pawhin chu tiang chiah chuan a lo ngen ve dawn che a mahse an bul hnaiah chuan kal reng reng su ang che hmanhmawh takin kalsan la mahse pathumna chu va pan la ti tura ti chu tila van neihna tha tak a thlen dawn che ni tiin a lo hrila lalfapa chu kal ta a lalfanu hmasa ber a hmuh chuan ani chuan a hnen a kal turin a lo ngen chiam mai a mahse hmuh pawh hmuhmiah lo ang mai hian a kal tel a a pahnihna pawh chu hmuhmiah lo ang mai a kal pelin a pathumna chu va pan ta a chu lalfanu pathumna chuan ka hrilh ang chei tih chuan kan pathum zinga i duh ber hi thlang thei ang a lo ti a chu tlangval chuan a sawi a piang phur taka tih tur thu a lo hrila lalfanu chuan helai hian milian pathumin kan pathum hian min phun tlat a a hma chuan kulh ah kan cheng thin a chu kulh chu kan piah lam thing hmun a awm ani a i kal deuh chuan i hmu mai ang le tunah kulh ah chuan va kal la chung milian te chu chan khatah kan pakhat tan zelin in vuak tir la
kan pathum ta na itor chhuah thei chuan min chhuah thei dawn ani a han tia tlangval chuan ole chutiang chuan tih nge ka lo tum dawn nia a tia lelfa nu chuan iluh hunah chuan kawngkhar bulah sakei baknei pahnih lo ding i hmuanga ngil taka an inkara i kal chuan engtin man ti lovang che pindan thim ruiah chuan lut pheila chutah chuan vamu zalla chutah milian chu lokalin a rawn vo dawn che ni banga bur pakhat inkhai chu la in a chhunga mi chu hliam neihna pianga inchulhla tichuan a hmaah angin lo dam leh var mai ang chutah banga bur bula inkhai ngun hnam chu la in chu milian chu sat hlawang che a tia tichuan tlangval chu lalfanuin a hrilh ang chuan a kala sakei baknei inkarah chuan a kala chutia kal chuan sakei baknei te pawh chuan hmuh ang pawhin an lo awm lova a kal zela pindan pakhat chu thlengin chutah chuan a vamu ta a zan khatah chuan milian tak lu pathum nei chu tiang pathum kengin a lo lut ta a chu tlangval lo mu chu khawngei tel reng reng lovin a rawn hlap ta hrep mai a tlangval chuan a lo tuar ngat ngata a tawpah chuan milian chuan a duh tawk ta a chu ve leh tlangval chuan banga bur inkhai chu la in a chhunga damdawi chu a inhnawih a inhnawih zawh ve leh ngun hnam chu rang taka la in milian chu sat hlum ta a zing a lo nih chuan tlangval chu tuipui kam lalfanu pathum taksa te lo in phum dinna ah chuan a va kala lalfanu te chu an kawng thleng an lo lang thei tawh a chumi tlai lamah chuan a hmaa thil thleng ang bawk chuan kulah chuan a let leh a mahse milian lo kal chuan lu paruk a lo nei a tiang paruk a nei bawk a a hlap pawh a hma ai chuan an a ngei mai tichuan a tukah chu tlangval chu tuipui kamah a lo kal chuan lalfanu pathum te chu an khup thleng chauh a lo in phun tawh a zan thumnah chuan milian lu pakua nei chu tiang pakua nei hi tiang pakua kengin a lo lut a tlangval chu rawn hlap tak tak mai a tlangval chuan na ti em awang chuan a thidang tahial a chutah milian chuan tlangval chu chawi kangin bur inkhaina bang bulah chuan a han khai a chutia khai pah chuan bur chu tla in a tlak pah chuan a chhunga damdawi te chuan tlangval chu a buak ta a chu ve leh tlangval chuan chakna lo nei leh ta hun khawr an lovin ngun hnam chu la a milian chu a that leh ta a a tuk zinga tuipui kama va kal leh chuan lalfanu pathum te chu him takin an lo chhuak thei ta a tichuan tlangval chuan lalfanu naupang ber chu lalnu nei turin a hruai a hun rei tak chung chu hlim takin an awm ta a a kinah chuan chu tlangval chuan ina a nu leh pa te vatlawh chu duh ta a mahse lalnu chuan chu rawtna chu a duh lo hle mai a mahse nu leh pa chu a ngaih em em si awang chuan a nupui hnenah chuan kal mai a duh thu a hrilh leh a lalnu chuan chuti chu thil pakhat min tiam ang che ipa in ti tura a tih che a piang chu tila mahse inu in ti tura a tih che chu ti su ang che a tia tlangval chuan chutiang chu ni rawh se tiin a tiam a tichuan lalnu chuan zungbun hi a peta a chu zungbun chuan a buntu a piang te thil duh pahnih chu a tih hlawh tling sak thei dawn ani tlangval chuan a thil duh pakhatna in a haw chu a nih thu a sawi ve leh a voi leh khatah an inah chuan a lo awm reng mai a ni engemaw zat a awm hnu chuan a nu chuan a fapa chu lal in a kala lal hnenah a lo puitling tawh zia te vain hmuh tir turin a ti a a pa ve thung chuan ni lo ve chutiang chuan ni lo ve chutiangah a tih chuan kan hlim thei tawh lovang a lo ti a mahse thusei chuan awmzia nei thei lo a chan chu a nu chuan a sawi anga ti turin nasa taka turin a ngen a a tawpah chuan a kal ta nge nge a lal in a va thlem chuan chulai a lal pa aimah chuan a thawmhnaw ṭha zawkin a thawmhnaw te ṭha zawkin kawngtin reng na ro pui zawk a chu lal pa chuan a hmu in a lawm lo hle a tlangval hnenah chuan ka nupui lalnu hi eng ang lalnu nge nih i hmu vek a mahse i nupui chu ka hmu ve thei si lo ka lalnu ang thu ka hmel ṭha hi i neih ka ring lo reng reng a lo ti a chu tlangval lal lo nei ta la naupang tak chuan theihni se chuan tunah hian ka nupui chu helai hian lo ding se i hmu thei mai tur a ti a
a soi zo che chuan hupui chu lo ding tamaya ma se lung ngei hmel hle mai a pasal hena chuan engwang nge ka thu soi khai ngai pui mo lova ipa thu po i ngai pui mo lo ni tuna chuan ka ho to ange i du pahnih chu zungbun hmang chuan i ti thleng ve ve ta e atia a zungbun chu a pasal sama chuan a ton beta chu zungbuna chuan a hming a in ker boka ti chuan a du thu sam ang chu thlengin ina a hong thleng le ta ngala chu lal naupang tak chu a ril ru buai na sa tamaya en tik lai mai pawhin a lal nu hnen lama kir leh theih dan tur a ngei tawh a thil dang reng a ngei tuah thei ta lo mahse engtin nge let leh thei ang whiteland awmna ka hmuh theih na tur atan chuan khawi hmuna a pawh ka kal mai te ang a ti a hmun hlat ve taka a kal hnu chuan tlang pakhat hi a thleng ta a chutah chuan mi pakhat hi va hmu a ani chu ramhnuaia ramsa zawng zawng tel pa lo ni a a seki a ham tawh chuan an zavaiin a hnenah an lo kal thin a chupa hnenah lal fapa naupang tak chuan whiteland awmna chu a zawt ta a ani chuan ka hre hauh lo mai mahse ka ramsa ho te hi kan zawt a nge tiin a seki chu a ham ta a ramsa ho an lo kal khawm ve leh an hnenah chuan whiteland awmna chu lo zawt ta a mahse tuamah chuan whiteland awmna chu an lo hre lova chuwang chuan lalpa naupang tak chuan chuwang chuan lalpa naupang tak hnenah chuan vur pheikhawk a pe a ani chuan he vur pheikhawk hi i bun hunah ka unau pa heta tanga melza laia hla awmna a hruai ang che ani chu vanah sava zawng zawng te lal ani a amah chu zawt ang che i vatthlen hunah chuan pheikhawk chu phelin helam i hawi tir anga tichuan an mahni in an lo let leh dawn ani a ti a tichuan dalpa naupang tak chuan a hrilh ani ang chuan a thlen ve leh pheikhawk chu phelin a hawi ramsa te lalpa awmna lam chu a hawi tir a an mahni chuan an let leh ta a chutah sava te lal hnenah chuan whiteland awmna chu a zawt leh ta a lal chuan sava zawng zawng te chu kawkhawmin whiteland awmna an hriat loh te a han zawt a an hriat thu tung mai nan sawi lo tuman an hre lo ani an a pinah chuan mu tar tawh tak hi lo kala kum sawm ngawt mai awm bo tawh ani a mahse ni pawh chuan savadang ang bawk chuan hriat a nei lova chupa chuan hetiang hi ani sia ka vur pheikhawk hi ka hawh tir ve mai ang che i bun hunah chuan ka unau pa hnenah hruai ang che ani chu helai atanga melza hla awma ani chu tuipui a sangha te zawng zawng lal ani a i zawt thei ang mahse ka pheikhawk hi min pek let leh thei hmel chuang che a ti a lal chuan lawm thu a sawi a vur pheikhawk chu a bun a tuipui lal bula a hruai thleng ve leh pheikhawk chu phelin a lo kalna lam a hawi tir a a hma a pheikhawk ang muk khan amah in a let leh ta a chutah chuan whiteland awmna chu a zawt leh ta a chupa chuan sangha zawng zawng te chu a seki hmangin a kawkhawm a mahse tumah chuan whiteland awmna chu an hre lova a tawpah chuan bike sangha tar tawh tak hi a lo kala atan chuan local thlen pawh khelh tak ani tichuan bike chu a hriat loh an zawt ve leh ta a ani chuan hria whiteland chu ka hriat zawk tak a lawm a chhan chu heng kum sawm chhung hian chulaiah chuan ei siamah ka tang a lawm tunah chuan chu lalnu a pasal awm bo hrih chuan pasal dang a nei dawn mek ani a ti ta a pa pakhat chuan chutiang chu thil awm dan anih chuan thurawn ka pe te ang che helai atang hmun thla vak lo ah hian phul hmun dup mai a awm a chutah chuan unau mipa pathum an awm a an ni pathum chu kumza vel lai chu lukhum sana leh but te an in chu awangin an in sual tawh a heng thil te hi an neih theih chuan lang thei lovin an awm thei dawn a khawih a pawh kal duh se an duh thu sam chu an sawi anga an thleng mai dawn ani lang chuan chung thil pathum te chu an that leh that loh te han fiah phawt a chumi hnungah a tur berin nge nei thei ang tih chu i hrilh theih tur thu hrilh a tiin a hrilh a lal naupang tak chuan lawm thu a hrilh a a kal leh ta a hrilhna hmunah chuan lova thlenga
unau insual te hnen chu a patthlenga engwang hetianga top theilowa insual reng mai nge in ni hetiang rongot ai chuan ke hian ro ka lo rel sak chu avatia ani chuan than lo tia chuta an lukhum sana le but chu alak saka kanin hmu le huna thutluk chu ka lo siam fel to ang atia adu thu sama kalbo ta boruaka chak taka kallai chuan marthli hi atoka marthli chuan khuila mangi kaldona tin a lo zawta ani chuan white lane a ti in thil thlem nan zong thong te chu a hrilh tak taka marthli chuan ti ai chuan i kal chak thei deuh zawk dawna a chan chu ke chuan ka kalpa in khoi lai emaw ka chem vel zel angai sia engpawh ni se i vatthlen hunah chuan kailawn kawngkhar bulah khan lo thula ka lo kal hunah kulh zawng zawng te chu chhemchiat ka tum emaw tih khawp a na in ka rawn chhem anga lal fapa inupui neih tumtu chuan eng thil nge thleng tih hriat tumin a lo chhuak ngei anga chu vele a nghawngah a lo rekin lo nem phar vakla chulai tak chu kein chulai hmun atang chuan ka lo hruai sawn ka lo tum dawn nia a tia marthli seng chuan lalpa naupang tak chuan lalpa naupang tak chuan a ti ta a kawngkhar bul kailawnah chuan a lo thu a chutah marthli chu lo thokin a rawn thawt a vuk vuk mai a chu kawlh te chung te chu a chhem nasa bawk a in sawi vel thei hial a chutah lal fapa chuan eng thil nge thleng tih hriat tumin a lo chhuak ta a lo chhuah vele lalpa naupang tak chuan a nghawngah lo rekin a lo nam bak a chu tak chu marthli chuan a lo la kanga a kalbo pui ta daih a chutia lal fapa awm tak lovah chuan lal naupang tak chu kulh chhungah chuan a lut ta a tirah chuan lal nu chuan a lo hre lova a chan chu a nupui zawnga hmun hrang hrangah lung ngai taka a kal kual vel avang chuan a lo cher hle tawh hi a lo ni a mahse zungbun a hmuh ve leh chuan tu nge nih hre chhuakin a lawm ta hle mai a tichuan a nih dan tur dik tak chuan an in nei ta a an in nei chu hmun hrang hrang atangpuiin mi in an lo hreta ani a tawp ta